Awle, story ngaihthlak chhunzawm leh dawn ila, Kero ziaktu hi Papuii Sailo. Rei vak lo ka awm leh hnu chuanin inchhung lamah chuan ka lut ve a, cake an lo zai dawn chiah hi lo nia, Dina bulah ka thu ve nghal mai a, Rosangpuia te chu kan piah chiah an thu bawk a, ka va hawi phei chuan min lo en ve ngur a nih chu. Rang deuhin ka hawi let leh nghal mai a, mahse ka taksa hian min la en reng tih a feel thei. Dina bulah haw ka duh tawh thu ka sawi chuanin U Mapuii te hrilh ve reng reng ila a tih vangin an thutna lam pan chuanin kan inzui phei a. U, a hruai hi haw duh tawh deuh a, kan haw mai dawn asin, a ti a. Kei erawh U Mapuii te bula thu ve pa ngel ngul hianin min en reng avang hianin ka awm a nuam thei der lo. Aw, a la hma em hi, i va hmanhmawh ve a, a hruai, U Mapuii min en chunga a tih chuanin ka pa ten min ngaihtuah ka hlauh thuin ka lo chhang vat a, min ngaihtuah ka hlauh vang chu ni tho mahse ka chezia min en zui rengtu mi hausa ui kawm vang hianin ka awm a nuam thei lo. Pawn lam panin Dina nen chuan kan inzui chhuak a, motor la chu gate bulah chuan ka lo nghak a, ka hnungah chuan pen ri hi a rawn awm a, Ka ngaihsak lem lo mahse ka hma zawn taka a rawn din hnu chuanin nichina Rosangpuia rawn kotu kha ni tih ka hria. Hmeichhe zak thei lo lutuk. Mipa dang kalpui reng chungin ka bialpa i lo thlem vel a maw? Chang faka a tih chuan mak ti lutukin ka meng kawk a, he nu hi a bialnu nih chuanin a hmeichhe lo tawmpui kha tenawm fahran lutuk mai. Nangni ang hi khawi atang hian nge mawni in lo chawr chhuah thin le? Mahni kawppui te pawh duh khawp lo a, sum nei apiang zah pawh dawn lo a, pak huam huam thin hmeichhe zak thei lo lutuk. Min hmusit tih hriat tak chuan a rawn tawng a, a hmelah pawh min ngaih thei lo tih a hriat ngawih ngawih. Thil hriatsual i nei nih kha. Ka ti chang fak a, hriatsual a, Sangpui ngei khan min hrilh vek tih i hria em? Chuti chung pawh chuan i la pha dawn a mi? Ka thusawi lai pawt chatin a rawn ti dam thlup a, ngeiawm deuh hian a nui nghal hak bawk a. Chu pa mai mai chu daw heh lutuk ka haw so bawrh bawrh. I bialpa zawk khan thim zingah hmeichhe pakhat duhthaw lutukin a hip ngawng ngawng tih lo hre zawk teh. Va hmu lo phei ila chuan khalai hmunah khan nang a bialnu tia inchhal hi theihnghilh thak chein a phelh ruak duh hialin ka ring. Thinrim lutuka ka ti vin that chu a meng deuh kawk a, ka kalsan nghal vang vang. Dawtin min lo puh kual vel lo sela chuanin sawi chhuah kher kha ka tum lo ania. A phu tawk chiah, tikhan a bialnu khanin then nghal vang vang rawh se. Kha nu reng reng pawh kha a thu dik hre uk si lo a, min an khum ve vak vak. Bum kual a nuam ngawt ang, mahse min rawn hmuh laia kan awm dan khan a zir lo ve em a ni. Zan in ka lo kal ta kher kher chu ka inchhir hle mai. Motor kan chuan chhung zawng pawh chuanin ka tawng lo. Kan in kawtah a ding a, min thla vanga lawmthu sawiin ka chhuak nghal a, mangtha pawh mangtha loin kan in lam ka pansan nghal daih. Store room lama bungrua ka rem fel malh malh lai chuanin RC chuan min zawng an awm tih sawiin min rawn au a, a tu tak chu ni maw? Zawngtu ka nei khat tehlul nen ka tih chuanin i hre mai ang tih ngawtin min chhang a, counter hmaah chuanin mipa pakhat hi min hnungchhawn zawng hian a lo ding a, kan tawng ri hriain a rawn inher riai riai a, ka tawng tawp nghal chut. He pa pui hian enge heta rawn tih dawn? Ka mak ti hmel a hmuh chuan mit min lo se khum zeuh a. Nang ang mi hausa uikawm lepler hian kan durah enge rawn tih? Sehchilh deuh nawk leh ngeiawm taka nui chunga ka tih chuan a rum ri deuh nghut a. Ka rukru nu chu i customer lo dawn sawn dan chu a mak hle mai. Nui suk chunga a tih chuan ka melh rum vak. Mipa ngai chin chu ka theih tawp a tha in ka dawngsawng thin. Nang ang mi daw heh te chu a i phu ve lo. Kan inchhan dan vang chu nge ni hnathawk ho chuan min en deuh chhen a, a a ta maw ni le tih melhin min melh bawk a, Rosangpuii hi tunge ni tih an hria a, midangin an tawn huai huai thin kha hnuai chhiah takin ka be mek chu mak an ti tih an hmel a lang vek bawk, mahse hepa hian tha taka customer te dang anga biak a phu hlawl lo. Ka dinna lam pan chuan a rawn pen phei pawk pawk a, a pen khat sawh ka pen thum vel aniang. Ka dinna bul a rawn thlen chuanin rawn kun hniamin, Ka thil sawi tur hi i nauten an hriat ve duh chiah ka ring lo, chuvangin kan inbe lawk dawn a mi? Ka beng bulah chuan a rawn ti thum deuh sap a, a sawi zawi lutuk, a aw thum bawk nen ka hre chang chang chauh. A sawi zauh a, a awm sawn leh nghal a, ka chhan a nghak tih hriat takin min melh ngur bawk a. Ka buai lutuk chuvangin ka hman lo ni mai teh se, ka chhanna vang chuan a ner deuh suk mai. Ka bialnu hi a buai chuanin ka pui hman reng a nia. Ring deuh leng lawng chuan a ti lui kher a nih chu. Dawra awm ho chuan min rawn en deuh thap a, an phun nghal sur sur bawk. Kan dawr hi a lun ve ang reng a, englai pawn dawrtu kan nei ve reng, tunah pawh an awm ve nual a, a then hi chu Rosangpuia an hmuh vanga rawn lut te pawn niin ka hria. Hmel pawng i bialnu ka ni bawk lo. Dak chho vahin a mita en chung chuan ka ti chang fak a, a mit ko min san khum duh chauh. Mi rawn zui rawh tih pahin ka bag ka la a ka chhuak zui nghal daih. Dawrah kha chuan eng dawt nge a sawi bel leh ang tih ka hre tlat lo. Thenkhat ho khan an awi ngei pawh ka ring. Kha a bialnu mawl zet khan a lo hriat veih phei chuanin Ka thlem emaw ti lehin ka sam pawt kawlh duh mai ang. Ka hnungah min lo zui ve mai bawk a, a nui leh suk thin chu ka thin a rim tak zet. Min kal pelin a car kawngkhar chu ka chhut luh theih nan a hawng a, ka thu lut a, a kawngkhar chu a rawn khar nghak loin na thei ang berin ka pawt khar nghal sawk a, a phun ri hlukin a zui nghal a, a hma lam atang kal hualin driver seat ah chuan a rawn thu lut a, nuih insum hmel a pu reng chuan ka thin a ti rim zual sauh. A eng hianin nge mawni nuih ti za thin ni? Kan tlan char char a, an inawmna chin kan tlan pel vek hnu pawh chuanin a ngawi reng a, ka insum thei ngang tawh lo. I sawi duh chu tihian sawi vat rawh, let leh vat ka ngai nia, nang anga hman ka ni lo. Ka thusawi chu hre lo ang mai hianin a awm a, kawng chu a melh ding ngur ringawt a. Rosangpui ka sawi chu i hria em? Sawi tur i neih chuan sawi la, a nih loh chuan motor hi ti ding rawh, ka chhuk duh. Amah en chunga ka ti vin deuh thawt chu brake a rap thut a, hma lamah ka bu deuh dawr a nih chu. Eng thil nge maw i tih le? Min car kawngkhar hawnga hmanhmawh lutukah chhuak nghal vut chu ka en zui a, motor hma lama a kun hniam ka hmuh chuan ka chhuak ve nghal a, Rosangpuia chuan uite hmel tha deuh hi a lo pawm a, a su hman lo chiah chiah a ni hmel. Min hmuh chuan uite chu min pe a, ka lo ban ve mai bawk a, a hmel tha tak zet. Helai hmun riah te eng nge maw tih le? Teh daih a. A neitu an awm lo tihna mi le? Helaiah te awm daih ni. Nei ila a pawi lo ang tiraw? Amah pawh melh chuang lo a ka tih chuanin a pawi rin loh thuin min chhang a. Tha lutuk keiman ka nei daih ang che. Bawihtei nen in inkawm tawk dawn lutuk Uite chul hauh hauh pah chuan ka ti a. Kha naupang kha i fanu mi? Tunge pa? Rosangpuia chuan a rawn ti sup a. Engtin nge Bawihtei a hriat? Umm, ka fanu ni kha a pa chu Nunpuia. Awlsam deuh chuan ka chhang a. Ka fanu ve tho alawm mawle ni, Nunpuia pawh a pa angin kan ziak tho a, thudik hrilh thlap kher a ngai lo. Hmanzana mipa dang i lo kalpui danah khanin a pa nen chuan in innei lo tihna aniang a, chuan sava thlawk laiin nia ka perh thla ngei bawk ang che. Chhan pawh ka chhang peih thlawt lo. Uite duhawm zet chu ka chhaih san daih a. Rosangpuia nena kan inphurh chhuah ve ngawt atang khanin kar khat a liam ve tawh a, a tuka dawr ka kal khanin zawhna ka dawng nasa ngang mai. Mahni aia u tirh nuam ka ti lo vangin dawrah hianin kei aia nau vek ka chhawr a, kan innel bawk nen an rilrua awm ang ang min zawt pawp pawp zel a, kan inngaizawng tak tak emaw an tih thu an sawi phei chuanin nui vak vak chungin a nih loh thu ka hrilh a, inhmeh min tih thu an la sawi chal tho. Nunu, Milo hi kawr mawi leisak ve ila. Bawihtei chuan Milo pawm chung chuan mi rawn pan a, kan leisak dawn nia ka tih chuan a lawm ngang mai. Mahnia Rosangpui nena kan chhar kha nia, chaw ei duh reuh bawk nen kan chhar tirh ai khanin a chum deuh tawh a, Bawihtei hian a lawm nang iang bawk a, a pawm kual deuh reng a ni mai. Ka nu leh Diktei dawr lamah an phei a, Bawihtei nen inah kan awm thung a, Milo kan bual a, pahnih chauh ni mai la, Milo Bawrih nen kan bengchheng viau. Ka bual zawh hnuin Bawihtei ka pu muhil a, Milo muhil bawk. A reh emai tiin online tuma ka phone ka en chu miss call a lo awm teuh, tu chu ni maw? Pawimawh nih ringin ka call let vat a, a ring ral tep tiin a la a mipa aw hian ka bialnu a rawn ti thawp sup. Tu dang ni loin Rosangpuia a ni tih ka hre nghal. Hmela engtin nge ka number i neih? Ka ti vak chu Bawihtei ka pua tih ka hre chhuak thut, a har lo hlauh thung. Ka bialnu number ka nei loh ten bialpa tlak ka ni nang, nui hawk chungin a rawn ti nih chu. I bialnu ka ni chhe te beuh lo, Rosangpui. Tawng rin hlau tak chuan ka ti hrak a, lehlam ami thaw ri hawk chu ka hre thei. Remlalhruaii hi ka bialnu nih loh chuanin ka hming ka thlak ang, chuan ka ngai lutuk bawk che. Dam dapa a tih chuan ka phone chu ka melh vak ringawt. I thlak dawn nia, keiman ka phuah sak nghe nghe ang che. Ka ti leh sak a, ka bialnu nih nan hun rei ngai tawh lo ang, Keraw. A tih chuan a aw thawp sup nen chuan engtin emaw hianin min fan chiai chiai rapthlakin amah tak chu ka hmu ngai lo mahse zingtin leh zantin min rawn wish ta ziah chu pawh call ngeiin ka be let vak ngai lo na chu phone a dah lawk ngai lova ka off sak bik chuang lo thil dang te ka tihsan daih thin a tir chuanin chutianga a rawn call thin chu a kum ka ngaihtuah hian ka nui hi a za tlat thin a nih chu mahse mipa chu sawi loh thiante wish pawh dawng ngai lo tu hianin Call ngei hmanga in wish chu engtin maw zawng tak hianin nuam tihna ka nei thin a, ka zep lo. Kar khat vel a rawn tih hnu chuanin ngaiah ka neih tan a, zan lamah phei chuanin a call chu ka chang ta fo mai a, a tawng thum deuh dut zel chu ngawi rengin ka lo ngaithla thin a. Nunpuii nen va bazar ru, ka nu in a tih tlat avangin kan inzui chhuak ve a. Bazar kan thlen chuanin ka kuah bet leh chawt tawh. Kan tet lai atanga kan tih than kha nia, kan chhuah dun hlek hi chuanin amah hnaih theih ang ber hian ka awm thin a. A nau ka ni tih hre lo tam tak phei chuanin amah lo duh ru ve tu ho phei chuanin a bialnu ka ni maw tiin min thik fo mai. Bhaiya, tomato hi kan lei dawn em? Fiam deuh titia thlai hnah vel ka en lai chuan ka ti a, a ner nghal sung mai. Tomato hi a ngaina vak lo a, ka in ka duh em em thung a. Kan tleirawl chhuah tirin ka nu in hmelthatna ni hi a tih thin avangin ani hmelthat chak na na chuanin tui ti lo chung chungin a ei lui fo zel a. Chhaih nan tak kan hmang ziah a, tuna erawh chuanin a ei leh ngai tawh miah lo. Lei lo ang pawh ti ila, i ban leh dek dek awm tho sia, zawh kher ka ngai ami? Min melh chhuk run chung chuan a rawn ti a, ka nui ringawt thung. Ka duhna lam lam pan chuan ka pawt kual a, min zui ve zel tho a, min pawh kual chhen manah nakinah game kan khel liang, a tih chuan ka aw ve mai a, kan chhuah piangin a ti ve ziah mai. Min ti zak ngei ngei bawk a. Dawrah kan lut kawi zawk a, Diktei awm bawk a, rei pawh kan awm lo. Dawrah hian ka awm peih hlawl lo tunlai chu ka aiah Diktei ka kaltir char char a, Bawihtei ka awm a, mahse a ni te pawh hi a nu ngen zeuh zeuh vang hianin keimahin ka awm tlawng thin. Zanah chuan Rosangpuia lo phone hun chu ka nghak leh ran tawh a, zan dang zawng zawngah pawh dar kua leh chanve velah hian a rawn call ziah thin kha nia, dar sawm a rik pawn a la rawn call miah lo. Kei hian ka duh tan tawh tihna em ni? A ni lo ang, a rawn call ziah vangin ka chang ve mai mai alawm. Chutiang ringawt ngaihtuah chuanin mut pawh ka muhil thei lo. Tukin min rawn call laia ka lo be tha lo vel te chu ka inchhir leh hnuhnawh a. A chang leh, a ni, ka bialpa pawh ni lo, call dawn lo vanga ka rilru buai ringawt te chu ka inhau leh a. Khumah chuan thinrim ri ṭunin ka insawh tau nghawng nghawng ringawt a. Mit ṭial urin ka tho a, men pawh ka meng ṭha peih lo, Rosangpuia vang vek. Peih lo deuhin ka tho a, dawr ka kal ve tuang chu ka ti nia, hetiang chung chuan ka kal leh peih pawh ka ring lo ve a. I hmel chu leh, tinge i dam lo ami? Ka chhungten min hmuh chuan min lo ti vat a, chhan pawh ka chhang peih lo. Ka pa chanchin bu chhiarna bulah chuanin amah ngheng chialin ka thu thla nghal hmak a, tukinah pawh min rawn wish leh lo ania, ka mut a uih ngawih ngawih. Lehlamah chuanin a ni wish dawn lo vanga hetia ka awm hi mawl ka inti takzet bawk sia. Dawrah ka awm a, Dinan, U Mapuii te inah min kalpui lawk rawh a ti vangin ka kalpui a, a dan ngaiin min lo be leh siam siam a, a nui sang reng bawk nen a hmel hianin mi pawi hi sawi lo ve ngawt mai ka ti. An fanu chu ka pawm sak a, hei pawh a nu ang chiahin a hmelthain nui duh reuh bawk si a, sitting room ah chuanin Dina nen chuan kan infiampui a, U Mapuii erawh chu choka lamah a awm thung a. U, U Lima chu a lo thleng dawn tawh em? A hruai hi dawr lamah phei leh vat a ngai dawn sia, kan hmanhmawh riau a, Tina chuan a ti deuh lawng lawng a. A lo thleng tep ang, ka lo haw tihna kha rei tawh emai, U Mapuii chuan choka lam atang chuan rawn phei pahin a rawn ti a. A sawi zo chiah tihah chuanin kawtah motor ding riin a rawn zui nghal a, Chu, an lo thleng mai alawm, a ti zui nghal zat. U Mapuii te fanu chu an sofa chuanin ka infiampui a, ka dek fiam vel chu a nui ri hek hek zel a, chu chu keiin ka nuihpui ve thung a. Min en rengtu awma ka hriat avangin ka hawi chhuak chu Rosangpuia chuan hmuhnawm tih hmel zet hian min lo thlir reng a, kan mite intawng chat. Rei en duh loin naute chu ka lawm zui leh nghal daih a, Dina leh U Hlima inchunga an inzui chho pawh chu an van rei em em mawle. He pa pui hian ka awm hi ti nuam tawh lo, kal vat ka duh tawh. A hruai, Dina hi a lo la chhuk chuang si lo va, tikhan lo awmpui lawk rawh aw, ka thil pho ka han seng lawk ange, U Mapuiin a tih chuanin ai tia chhan mai chu ka duh a, he pa nen chauh a awm dun hi ka duh teuh lo, min melh run reng bawk sia, ka awm pawh ti nuam hlawl lo. Ka awmpui theih tur thu chuan ka chhang hram a, a chhuak zui nghal daih leh nghal. Min lo ngai tawh em? Tiri vang chuan ka hawi chhuak a, Rosangpuii chu a rum ri deuh nghut. Engvangin nge ka ngaih teh lul ang che? Ka tan engmah i ni hleinem, ka ti zawi sap a. Kei chuan ka ngai che lawm, a rawn ti sup. Dawt sawi hi chu i thiam ve thlawt, min ngai ni la chuanin ni thum chhungin i reh hmak lo ang, ka ti ve kher a. Ka call i lo chang thin tihna em ni? A thut dan siam tha deuh chuanin a rawn ti a, ka duh thei lo enge tunah khan ka sawi kha, ka ka zep zuap tak hi chu aw, sawi loh tur tur hi ka sawi chhuak leh ziah mai, ka van han sak tak. Dina leh U Hlima chu inchung atang an rawn chhuk thla a, ka lawm zia hi thlan khur ata min chhan chhuak hi ni ringawt alawm le, Dina chuanin haw rawt nghal a, kan chhuak tur chu Rosangpuii lam ka va hawi chuan min lo nuih deuh suk a, ka melh rum vak thung a. Dawr kan thlen chuanin dawrtu an lo awm ve nual avangin ka buai nghal char char a, thawktu pahnih an khaw lamah an haw bawk nen buai ve map map tak chu ka ni. Mawng pawh hung hman loin ka phe nghal char char a, chuta karah Dikteiin Bawihtei chap deuh pur la rawn pawm lut zui. An lam chu ka pan nghal vat a, Bawihteiin min lo ban nghal vat a, ka nghawngah a kuah bet nghal chai reuh a, a hmai chu a thuk ru nghal hmiah a. Awi u, Remruat Feli sual zia hi Nunu bulah ka lang a tia chap char char, ka thlem nasa lutuk awmzia awm lo, ka rawn hruai tawp, mi lawk kan bual dawn nia ka tih pawn a duh thak lo. Diktei chu a phun nghal char char a, Bawihte, Ama hian keimah angin a duat ve lo che mi? Ka tih chuan a bu nghat nghat reuh a, Diktein a la run ngang mai. Di, tikhan lo awmpui mai rawh, kan indaih lo lutuk a, vawiin chu Bawihtei chu ka lo ngaihven mai ang ka tih chuanin customer lam pan chuan a kal ve nghal mai a. Keiin Bawihtei chu ka thlem nghal char char thung, ka duat bawk a min ngai em em reng a, min hlau ber bawk a, thil ngena nawr a chin hianin duat viau mai lah ka ngaihsak duh thak lo va, a nuin thlem a tum pawn ka phal ngai lo, Naupang hi an duh piang kan tih tir hianin an sual awl bik a, an tet tet tanga khuakhirh a zirtir hi an ngai a, kan duh loh zawng an tih chuanin an tih nawn ngam miah lo nan hremna kan pe tur hi ni ka ti ve tlat. Dar thum velah chuanin in lamah ka nu buai ang tiin Bawihtei pawh chu a nuin a haw pui a, kei erawh dawr khar turin ka awm khawtlai thung a, mihring an tam vak tawh lo vangin Darli velah chuanin khar mai ang u ka ti a, An ni an phur zawng tak a lo ni bawk nen an haw hmasa a, pawisa vel siam fela ka inkhung fel hnuin dawrah chuan Rosangpuia a rawn lut hlawl mai. Kan inkhar tawh, ka haw tawh dawn a engmah lei thei tawh lo. Ka lo ti nghal zung zung a, chhun lama ka tawng sual vang khan pehhel dan hram hram ka ngaihtuah. Kan thil sawi zawh loh kha kan sawi zo phawt anga ka thlah haw ang che a ti thum deuh dut a, ka lu chu ka thing nghal vat. Sawi zawh tur kan nei lo, chuan i thlah ngai loin scooty in ka haw thei ka ti deuh vak a, a nui suk duh chauh leh nghal. Ka khawl chu i lo chang thin reng em ni? Ka lo khawl loh te chuanin lo khawl mai tur che lawm a rawn ti sup a. Nang hi i khawl ka chang lo, ka ka kua a ka sawi ve mai mai nih kha ka ti bah nawk nawk a nih chu. I ka kuak satliah vang chu a ni hauh lovang, mit min kan khum zeuh chuan a rawn ti a, hnial vak ka tum a, mahse sawi tur hlawl ka ngaihtuah chhuak zo lo chu ka thaw hawk ringawt a, ni thum chhung khanin ka wish lo nghak thin tih chu pawm mai rawh a rawn ti leh sup. Aw, i ninawm ka nghak alawm, kar khat chhung min rawn wish ziah vangin ngaiah ka lo neih hman a, chuvang chauh a ni, chhan dang erawh awm chuang lo, ka ti vak chu min hnaih nghal ruak ruak a. Engah mah min ngai lo chu ni la, chutiangin i awm tawp lovang. Ka wish loh vang ngawt chengin i lungawi lo ringawt lo bawk ang. A dik em? Nang hian min duhna i nei ve tiraw? Inring tawk hmel pu tak chuanin min zawt a, ka ngawi reng ringawt. Kei hian ka duh em ka hre lo. Mahse a sawi ang hianin duh lo ni la chuanin hetiang hian ka awm dawn em ni? Ui, min ti buai vek hepa lelul hian. Min duh ve tih chu pawm mai rawh, Kero. Rawn kun hniamin ka beng bulah chuan a rawn ti thawp sup a, a tawng zawnga a thaw lum ham ham chuanin min ti mur sung sung thei. Ka, ka hre lo. Ka biang vela a kut lumina a thai kual riak riak avang chuanin ka tawng bah deuh nak nak a. Min duh vei tihna a ka ngai ang, tun atang chuan ka ta, keima ta, Rosangpuia ta chei ni, Kero, tih pah chuan a kut pahnihin ka bek tawn tawnah chuan a rawn vuan a, ka hmui chu a hmui lum ham ham chuanin a rawn bawh thuah nghal zat a. Duhthaw deuh hianin min fawp zui nghal ngawng ngawng a, min fawhna ta inla hrang hlekin min chhang let ve rawh le, ka hmui si reng chung chuan a rawn phun sup a. A tawng zawi lutuk chu kei pawn ka hre chang chang chauh. A hma aia duhthaw chuan min fawp zui nghal tawn tawn a, ka hmui ka tih chet lai ka hre lo, ka thiam ang ang chuan ka chhang let ve a, chu chuan a ti phur zual sawt emaw tih mai tur hian a awm a nih chu. Harsa tih hmel deuha inla hrangin ka chalah chuan na deuh tawk hianin a rawn fawp a, ka zawng chhang ngei dawn a nih hi. Nui suk chunga tih chuan ka zak lutuk chu ka hmai hi a sa ve hat hat thei. Ka ta chauh i ni tih hre reng ang che, tu mipa dang mah hi i awmpui tur a ni lo, vawiin ami pawh kha sawifiahna ka duh nghal a nia, nem fahran lo hian a rawn ti chu ka ner nghal nang. I zak thei lo e ka tih chuan a rum nghut a, ka tai nih chuan ka ta chauh i ni tur a ni i hre chiang em? Chuan vawiin ami chu Ka chalah a rawn tauh dat a a rawn ti a, Rosangpui i hne awm lutuk ka thianpa nih kha, tiang renga i dil chhut dawn chuan ka ngaizawng duh miah lovang che ka tih chuan a nui nghawr dawt. Mahnia a biangai kiss pa pawh kha sawi nghal law lawi la a rawn tih leh chuan ka meng buai deuh nak. Bazar mi tamna lai taka mi kha nia ka ti ni a ti bung leh hmuk. Nunpuia kha maw ka ti deuh haw chu a inseh ruh nghal vak a nih chu. Phiang sen chuanin chu pa chu naute pa khai tihna ni lawm ni? In la inkawp tihna mi? Hrep che hianin a aw ka chhuak atang pawh chuanin a thinrim hmel tak zet. Zawhna min zawt vak vak su i ninawm ka unaupa nih kha. Tawng a lo tum chu ka kut vaiin ka ti tawp a. Dear challenge kan nei a, chuvang a nih kha. Chuan Bawihtei pa angin kan ziak a, a chiang em? Mahni kan bazar ni khanin a tih ziah thin angin Dare challenge min neihpui a, a biangah kiss rawh a tih tlat avangin ka ti a, a hma te phei chuanin hmeichhe number te min dil thin mawle. Khawi inthlalak ka lo en a finfiah nan a tih chuan ka melh vak em em lutuk a, tun atangin tiang hi ni nghal ania, ka nei lo tlat, min rin lo leh i thu ka haw dawn ka ti deuh hmak chu min kuah bet nghal tlat, ka fiah mai mai che ni kha, thin chhe reuh lutuk. Khami ni khan ka hmu che a, chuvanga rawn wish ngai lo ta che pawh ka nia. Mahse, i rilru ka hriat thei phah a, a zia zawk. A rawn tih chuan a hnungah ka sik vak a, a rawn nui hawk a nih chu. Ka scooty ka khalh haw a, anin ka hnungah min zui thung a. A khat tawkin horn a rawn hmet ri leh vak zel a, ka ning lutukin vawi khat phei chu ka hmet ve vak ringawt a. In ka thleng chiah tiin ka chhungten i va rawn haw tlai ve min lo ti sap sap hlawm a, sana ka en chu dar a lo tai leh duai tawh. Rosang pawh i vang vek. Kan veng thlen hma kawng rih laiah ding teh a ti vangin ka ding a, ka ngai dawn che sia awm rih lawk ang a ti vangin rei tawk kan awm leh phah a. Rosangpuia point of view. Nangpa hi enge khatia mahnia i nui vur vur reng a? Ka ban rawn hnek ṭawlh pah a, Nunpuia'n a tih chuanin ka ngaihtuahna ka lo nuihpui tih ka hre chiah. Hmuh tha ka hmu ni mahna le. Nui suk chunga ka tih chuan a hmelah a hriat chak zel ang nghal vek. Han sawi teh, englam nge nula ti dawn ila hming thani awm sa reng sia. A thusawi vang chuan ka ner deuh sawk. I fanu birthday lawm zana hmeichhe pakhat inring tawk deuh a ka zuna a uai loh tur thu sawitu kha ka ti sup a. A hruai i kha maw? Tinge i zuna uai ta mi? A tih chuan ka bu nghat. A kang deuh hluai bawk. Thianpa, a thusawi i lak nat vang mai maiah kherh i ni tih hi a hria em? A rawn tih chuan, Hre kher lovang. Thawk ka la vang vang phawt a, a chhan chu keimah zawk hianin ka vei mah mah tawh zawk. Ka ti chu mak a tih hmel tak zet. Kei pawh hian mak ka inti. A tir kha chuan kha a thusawi kha ka lak nat em avangin hnaih tum kha ka nia. Mahse, keimah ka inhneh telh telh zawk a lo nia. A mizia leh hmel, a engkim hian min aikaih ni berin ka hria. Ka huang ata chhuah tir ka phal tawh ngaiin ka ring lo hial. Buddy, ka haw mai dawn a tlai tawh. Ka sana ka en chu zan lai lo hnai thuak tawh. Ka thlah hnu khanin a hruai ka la be lo bawk nen ka hmanhmawh ni pakhat a. Ka khawl a lo chang leh reng angem tih ka ngaihtuah phei chuanin inthiam loh rukna riau ka nei leh nghal. Aw, a lo tlai ruih tawh tak a nih hi mawle. Ni dangah kan la buaipui tha zawk dawn nia. Kan inmang tha hnu chuanin ka chhuak nghal a. Motor ka luh rualin ka phone phawrh nghal vatin ka call nghal a. Rei pawh inring hman lo tihah a la nghal chu lawm loin ka nui nghal vur vur. Motor start in ka tlan chhuak zui nghal a. Ka bialnu, thluk deuh raih a ka ti chu lehlam ami chu a rawn nui ri nghal hlak a. Ka hah zawng zawng a ti bo nghal vek thei. Ngati nge tuna ngah teh min lo phone, mut ka tum chiah nia, a rawn ti niah niah a, min nghah ka rin thu ka sawi chuanin min nghah loh thu a sawi ve chang chang a nih chu. Zanin chu Bawihte sual deuh a chuvang alawm, ka mut fel zo mut ka tum ve chiah i rawn call a nih kha, ka nghak lo che, ka hre tawh lo hrim hrim zawk che a tih chuan thawk ka la ri hawk a, min hre chhuak tawh lo a nih chu. Ani in kan thil khawih laiah pawh rilru pe tha thei lo khawpin ka ngaihtuahna a luah hne nia. I la awm em? I englo, ka thil sawi kha chu theihnghilh daih rawh. Inthlahrung aw taka a rawn tih chuanin ka lo ngawi reng ni tih ka hre chhuak chiah. A pawi lo mu tawh rawh a tlai tawh. Ti chhum hmukin phone chu ka dah nghal daih a. Kei hian ka phut sang nghal mah mah em ni? Vawiinah bul kan ṭan chauh a nia. A lakah hmun ka la chang thuk vak lo ania nge, min vei ve ngawih ngawih turin ka la siam ang. Ka room kawngka ri dawt dawt thawmah chuanin ka harh a, Nunsanga min ko ri ka hre zui nghal zat. Muangchanga thoin kawngka ka hawng chu a dan ngaiin a lo inpeih leh thlap tawh. Tukin zing chu ka peih lo ni mai teh se, nizan ka meng rei lutuk a ka chau. Ka sawi zawh hmain room-ah rawn lut a, ka thawmhnaw ak tur a phawrh zui nghal malh malh a. Tukin chu kan sawi lawk vek tawh kha aw, thulh thiang lo. A ti lui leh tlat dawn tih ka hriat avangin ka insiam a, kan inzui chhuak nghal a. Nunsanga hi ka patea fapa a nia, kei aiin kum nga in a naupang thung a, a tet lai atangin ka bulah ta tam a, kan cousin dang zawng ten min neh loh em em laiin ani hi chuan min ngaihnain ka bula awm hi nuam a ti a. Kei pawn ka duhsakin ka pianpui unaute nen ka tan chuan an danglamna a awm lo. Taka boss, mahniah ka hmu sin. Ka hmaah tlanin min hmachhawn zawng chuan a rawn inher a, ding meuhin ka en nghal thung a. Theihnghilh tawh rawh ka tih kha Zonunsang. Ka ti ram hmak thung. Tum lo ka ni bik hleinem, hmeichhe dang pawh hnaih ka tum a mahse ka hnaih dawn apiangin amah bawk kha ka ngaihtuah chhuak leh thin a. Inthiam lohna nasa tak ka nei thin, a ti ro halh a. Nep tih hmel zetin ka melh ran thung a. Bumtu chuan ngaihtuah chhuan phu tawh lo. Amah vanga tianga awm reng phei chu phu lo tak a ni. Chuvangin ka hriatah sawi leh tawh suh. Ka ti bung nghut a, tawng leh tum chu ka tlansan nghal hmak. Hmeichhe pakhat MA zirlaiin a tawng ve a, a hmangaihzia pawh min hrilh thin. A bum tih hriat khanin a rilru na em em a. Khatiang khawpa a rilru tihna saktu kha ka hmu ve lo chungin ka haw nghal em em a. A chhan pawh Zonunsanga hi a tuar chelin a luhlul a, a tet laia a paina vuak pawn a chap ngai lo. Chutiang khawpah mi ngeng ve tawh chu hmeichhe pakhat vangin ka hmaah mittui ti tla nih chu. Hmangaihna tih tawngkam hi a huat phah a, hmeichhia a ngaihsak tawh ngai lo bawk. Tunah kum eng emaw zat a liam tawh a, kha nu bawk khan a rilru la luah zui nih chu. Hotel ah kal hmasa lovin a hruaite dawrah ka kal kawi hmasa a, ka kal tur thu ka hrilh loh thung. Zing atangin ka la be lo zawk. Min hmuh chuanin mak a ti chu a meng deuh kawk a, mit ti zim sunin ka melh thung a, a lam ka pan chu che loin min lo en char char ringawt a. Eng nge lo tih dawn? Chu zawhna bawk chu engvanga kha zawhna kha min zawt fo ngei ni? Ka kero hmu turin ka lo kal chhan dang eng nge awm ang? Chuvangin kha zawhna kha min zawt nawn fo tawh suang che. Ka tawng chhung zawngin a mitmeng mawi lutuk chuan min melh chho kiau a, midang hi awm ve lo se chuanin ka hmuh rual khanin he a hmui nalh lutukah hian ka fawp nghal vawng vawng tawh ang. Ih, i thin kha rim emaw ka tia, nizan khan englo, ih, nizan kha chu a liam tawh a ni lawm ni ka lo tih khalh chuan a thaw deuh huai a. I thinrim tak tak emaw ka tia, zingah i reh daih bawk sia, nuam lo kha ka ti lutuk a. Tim deuh daih a a rawn tih chuanin phone ka dah khum avang khanin ka inthiam lo nghal. Eng emaw tal kha lo sawi tur a nia, ka thin thawk thut vang vek kha a ni. Remlalhruaii point of view. Chaw kan ei lai chuanin ka nuin ka haw tlai vangin min hau char char a, ni dangah tiang em emin ka haw tlai ngai si lo a, min phone tlang thei bawk si lo nen. Nunpuia ka rawn tir hman tep a tih chuanin ka inthiam lo ngei mai. Hmeichhia nia tunlaiah mi an sual tawh bawk nen eng pawh ti dawn ula chhungte tu emaw tal hrilh zel tur ngaihtuah in awl hma bik. Zanah phei chuanin mipa tel lo phei chuanin chhuah reng reng loh tur. Ka pa chuan chaw ei lai chuan a rawn sawi dap dap a. Hriat hnu vek mah ni se uluk deuhin kan ngaithla tho a, nu leh pa te thu tluka fate tana thu tha awm lo. Ka nu leh pa te hi chu khawvela nu leh pa tha ber ka ti lo thei lo. Mite pawn kan unau min enkawl danah an fak fo thin a, unau mah ni la inhauh chang kan nei ve fo. Chutiangah chuanin a thiam lo zawk pawh a thiam lai hriatin an hau ngai miah lova, min ko hrangin min hau thin. Kan unau kan inhmangaih lo a, kan inpawh lo an hlau em em a. Kan vaia kan tih tlan theih tur, kan inkungkaihna tha zualna tur thil min tih tir fo a. Kan tet lai atang tawhin kan awm hran an phal ngai lo. Ka pi ten tu emaw ber hi kan lo awmpui ve ang an tih pawhin ka nuin in awmpui kan phal lo vang pawh ni lovin an tet lai atang an awm hran chuanin nakin zelah inhuphurhna te an nei anga an inngaina lo ang chuvangin buai hle mai la awm hran kan phal lo tiin an hnial fithla thak thin a. Bawihte i mu duh lo a sual leh a, dar sawm velah pawh a nu nen kan la inpuak chhawk zak zak a, a nuin a puakin min ngen a, ka puakin a nu ngen bawk si, hahthlak tak a ni. Zanlai hnai tawhah ka pawh muhil ta hram a, an khumah ka mut hnuin mu turin ka chho ve a, room ka lut chiah tihah ka phone chu rawn ri nghal a, Rosangpuii lek lo niin. Ka chhan dan avangin a lungawi lo nge phone chu a dah hmak a, ka inthiam lo takzet. Kei kher kher pawh hi khati khan engati nge ka lo chhan kher ni? Phone let leh ka tum uk a mahse ka huaisenna in a zuam ngang lo. Ka bia ang nge be lovang tiin ka inkhap buai vel lai takin dawrah a rawn lut a, min rawn pan phei lai pawh chuanin a lo kal ka beisei lo lutuk vang nge ka en char char ringawt a, a thinrim loh thu sawi chuanin ka thaw huai thei. Tun atang chuanin ka tawng fimkhur tawh viau ang. Ka thiante zinga tawngkam ka thlah dah thin lutuk vang vek. Chhunah i buai angem? a tih chuanin ka buai ka rin loh thuin ka chhang nghal vat a. Lunch ei turin ka hruai ang che, min lo nghak reng ang che. Thu pe aw taka tih chuan ka lo ner leh hman. Thu inpek tawngkam vel hi ka nu leh pa te an nih loh chuanin ka ngaithei vak lo.